Awle, he thil thleng hi kum 1990 chho vela Brazil rama thil thleng kha a ni a. He thil thleng behchhan hian Mizote mil turin a story hi Mizoram chhunga thil thleng anga siam danglam a ni. Pastor te meuh pawh mipat hmeichhiatna sualin a tihchhiat theih zia te, piang tharna tak tak tel lova kohhran a nihna sang tak tak a chelh theih zia te leh tunlai chhanah mi tute lakah pawh kan fimkhur a, inven dan kan thiam thar leh theih nana buatsaih a ni e. Baby-i chuan an kawtah insuk a pho a, thawmhnaw them hlem deuh a inbel avangin kawnga kal mipa te chuan an melh zauh zauh a. Amah hi mi lar a nih mai bakah nula hleitling tak a ni ve a. Mi tawng duh ve tak mi leh a bula awm nuam em em mai, mi hlim thei tak a ni. Chutia insuk a pho mawlh mawlh lai chuan an bialtu pastor Pu Hriata chuan rawngbawltu tlangval hminga nen chuan an veng chhunga kohhran in tin tlawh kualin an rawn kal kual a. Baby te in kawt chu an rawn thleng ve chiah a, Baby chuan pastor te chu a hmu lawk lo. Pastor leh hminga chu an rawn titi phei bawrh bawrh a, chutah Baby insuk pho lai chu Sitora chuan a va hmu a. A thawmhnaw a them hlem deuh bawk nen, a chak lohna chu thawk leh khatah a rawn chak thar hluai mai a ni. Tichuan chu nula chuan a mit a lahin a hmu tai nghal hle mai a, a mal leh a kawng bawr vel te chu a melh ru zauh zauh mai a ni. Nimahsela inthup chu a tum ve viau bawk. Mami, i va insu nasa ve tiin a chhungte an awm leh awm loh chu a zawt a. Tih lai tak chuan rawngbawltu hminga chuan, Hei hi Baby-i nih hi. Kan khaw nula chhuan vawr, kum 2020 a Mizo Idol kha nih hi a ti a, zai mai pawh ni lo lam te hi a thiam a, thalai te zingah chuan hre lo hi an awm vak hleinem. IG, YouTube leh Facebook velah te hian zuitu a ngah lutuk alawm a ti a. Sitora chuan, E, ni tak maw? Khami baby kha mawi lo nih reng a, i talent that zia te chu kan chhungkua hian kan lo en ve fo che alawm. Hei, a takah i hmel pawh a tha daih zawk a nih hi, tiin an nui ho dar dar a. Ka nu leh pa te chu an awm alawm, tiin pastor te chu a chhang leh a. Sitora chuan a taksa chu a melh dam ru viau mai. Tichuan inchhungah chuan an inzui lut a. An titi vei luam a, chibai an inbuk kual bawk. Baby chu bathroom atanga rawn chhuakin Sitora chu rawn chibai a tum a. A kut huh chu hrufai hmasa te tein a hruk lai tak chuan a puan ven pan te khup thleng vel leka a ven chu a ti tla palh zauh mai. A rang takin a chhar a, a veng leh mai bawk. Nimahsela chu thil chu Sitora chuan a lo hmuh hmaih hauh lo. Ngaihtuahna tha lo tak chuan a pumin a fan chhuak a, Baby-in chibai a rawn buk lai pawh chuan a normal thei zan tawh lo ni ber. Pastor chuan Baby puan ven hnuaia a taksa lo lang ang ang te chu a chhinchhiah ru a ang viau mai. Chutah Baby pa chuan hei hi kan fanu neih chhun ve nih hi tiin a lo chhuang ru ve viau va. Bial fanga i rawn kal leh hunah thlen te pawh i rawn thleng anga chaw te pawh kan kil ho ang chu le tiin pastor chu a chhang leh a. Tichuan chumi hnu chuan in chu an chhuahsan ta a ni. Baby chuan a nu leh pa chu kar leh maia zin tur an nih avangin khaw danga a cousin te thawn tur second hand a thiannu zawrh chu thinsak turin a chhuak a. A bialpa te inah chuan peng phei nghalin a va sawm a. Chutia an thiannu te in lam an pan lai chuan pastor thlen in zawn chu an va thleng phei a. Tih lai tak chuan Sitora chuan tukverh atanga lo hmu fuhin thik hmel tak leh it tak chuan a lo thlir ru leh dauh dauh mai a ni. A nu leh pa zin tur chu Baby chuan a thlah a. Kar hnih lai an cham dawn avangin a nu leh pa chuan thu pawh an chah ngun hle. Kum 2024 September ni 13 zirtawp ni a ni a. Baby Aizawl kal haw chu a bialpa chuan a lo hmuak a. Zaia an sawmna leh programme a va hmanna ah te chuan a tluan leh tluan loh te inzawtin an ti ti a, an nui dun bawk bawk mai. Chuti an inkuah a, an inkiss dawn lai tak chuan kawngka a rawn ri ta phut mai a, an phu zawk mai. Kohhran upa lek lo niin Pastor te chhungkua chu an rawn zin leh avangin Baptisma a chantir laia Zaia rawngbawlna a neihsak theih leh theih loh a rawn zawt a. Khawvel lam hla sa a mi hriat hlawh kan ni a, Pathian hla hi ka sa lutuk si lova chuvang chuan mi min ngaihdan tur pawh A nuam lo emai tiin upa chu a lo hnar a. Chuti tur maw? A va ziaawm lo ve aw, midang kan zawn mai a va ngaih hmel ve tiin Kohhran upa chu a chhuak zui leh ta a ni. Rei vak lovah chuan a bialpa chu a haw a. A bialpa haw hnuah chuan a inbual a. Sitor nupui leh a fate pawh khawchhung fang turin an leng chhuak chiah bawk. Pa ber chuan sermon inbuatsaih a duh thu an nu chu hrilh a. Tichuan, an thlenin nu te nen a nupui leh a fate chu a len chhuah tir ta a ni. Sitora chuan room-ah sermon inbuatsaih turin a inkhung a. Baby bialpa rawn haw thla chu a lo hmu a. Baby chu amah chiahin inah a awm tih chu a hre khiau mai. A ngaihtuahna chu a buai ta map mai le. Minute sawm vel lai chu a inngaihtuah a, tichuan Bible chu a dah ta. Baby te in lam chu a pan leh ta chhet chhet mai a ni. Kawngka chu chung lamah a lo inkalh a, Baby pawh a lo inbual zo tawh. Sexy taka lo awmin inbual zo hlim a ni a. Darthlalang hmaa a lo inchei lai tak a lo ni kher bawk nen, a bialpa rawn uang velah ngaiin nui pah chuan i va han peih tak em tiin ka la inpeih lo asin mawle ti pah chuan kawngkhar lam chu a va pan a. Kawngka an hawn nak chuan a rin loh lutukin Pastor chu a lo ding run mai. A awmdan chuan a ngaih a ti tha zan lo. Gospel lam hi ka sa vak si lo va, min hriatthiam a ngai a ni, tiin Pastor chu an chhang ringawt a. Hetiang hian eizawnna ni pahin kan kal laklawh tawh si a, mi min ngaihdan tur te ka ngaihtuah hianin a huphurh awm ka ti deuh a ni. Midang thiam tak tak an tam alawm. Chung mite chu lo sawm mai ta che, a ti zawm leh a. Pastor chuan, Chutiang lam chu ka rawn kal chhan a ni lo ve. I nu leh pa te hi an awm na nge? tiin a zawt a. Baby chuan chhuak leh vat se a tih vangin an awm loh thu a hrilh a. An zin a, vawiinah an rawn haw ang. Nimahsela, an tlai viau ang tiin a chhang a. A nihna takah chuan a nu leh pa zin hi an rawn haw ni a ni a. An rawn thleng ṭep tawh zawk a ni. Pastor chuan ngaihngam hmel tak hian, Chuti chu ṭawngṭaina kan hmang lawk anga ka haw leh mai ange tiin Baby chu a hrilh a. Baby chuan ngaihṭhat loh lutukna pawh nei lovin Pastor ṭawngṭai chu nghak ta a. Pastor chuan a ṭawngṭai pah chuan Baby-i ṭhutthleng a a ṭhu chu a en reng a. Zawite in a hnaih phei hret hret a, a aw pawh a ti zawi telh telh bawk. Tichuan thawk leh khatah a hmui chu a va hup sak ta thut mai a ni. Baby-i chuan mak a ti a, ṭe chhuah a tum a a ṭe thei si lo. A tal ta vak vak mai a. Nimahsela Pastor chuan Thapui nen a bei tawh si a, chhuatah chuan an inbawh thlu a, rei tak mai an inchai ta. A tawpah chuan a hmeichhia zawk Nanana chuan a tha chu a thlah ta a. Pastor chuan a thawmhnaw chu awlsam taka phelh mai thei a nih avangin an phelh sak a. Tichuan thil tenawm tak chu Baby chungah chuan a ti ta a ni. Kawngka chu a va kalh leh te te a. Tichuan Baby chau taka mu chu a va hnaih leh a, thil tenawm tak chu a ti zawm leh ta a ni. Chutia a chet leh lai tak chuan an thenawm nu Pi Zovi dawr kal tur chuanin a rawn au a, Baby, i nu te chu an lo la thleng na nge tiin a rawn au a. Pastor chu a hlauthawng hle mai. Baby chu aw chhuah lo turin a hmui a hup sak a. Tichuan, theihtawpin a tha chu a sawm khawm a, han tal leh turin chakna a nei tam tawh si lo va. An thenawm nu pawh chuan chutianga chhanna a hmuh tak lo avang chuan ngaihthat lohna em em pawh nei lovin a kal pel leh ta mai a. Hetah hian Pi Zovi hi lut ta se lang chuan he thawnthu hi A hmawr bawk a ni thuai mai thei a ni. Nimahsela chutiang chu ni si lo. Tichuan Pastor chu hmanhmawh takin a chhuak ta a. A hawi kual ruk ruk mai a. Chutah inngaihtuah harh thut ni awm tak hian a let leh vut a, Baby chu a va rek hlum ta a ni. A hmanraw nei ang ang leh Baby thawmhnaw te chu a suih zawm ta a. Tichuan tukverh bul parda zarna ah chuan thu ding deuh si hian a inkhai tir ta a ni. Tichuan chutianga tih zawh hnu chuan In chu a chhuahsan ta a ni. A nu leh pa chu rei lo teah an rawn thleng ta a. An fanu chu an au va, nimahsela chhanna an dawng lo. Kawngka chu a lo inhawng vek bawk si. A nu chu inah chuan a va lut hmasa a. Chutah le, a fanu rapthlak taka lo thi reng mai chu a va hmu ta a ni. Thawmhnaw lah chu a lo ha mang bawk si lo va. Engvangin nge mahni intihlum ni sela chutiang kher kher chuan a lo ti ang? A fanu chungah chuan mi tuin emaw pui rapthlak tak a khawih ta a ni tih hai rual a ni lo va. A thawk chu a rawn buai chho va, tichuan chhuatah chuan a ṭhing ṭhi hnawk a, a tlu ta tawp mai. Thei leh thei lovin pawn lampangah chuan a vak chhuak a. An pa chuan an bag vel te chu motor atang chuan a lo singsa fel ve chiah bawk. Tawng chhuak hlei thei lo harsa tak chung hian an pa chu a va au va. An pa chuan mak ti takin Bag te chu a dah nghal rawk rawk a, an nu chu a rawn bawihsawm ta a. Enge thil awmzia tiin a sawi nawk nawk a. Baby nu chuan harsa ti takin inchhung lam chu a kawk a. Tichuan le, a pa chu inah a va luh ve nak chuan a fanu rapthlak taka sawisak hlum chu a va hmu ve ta a ni. Mahni inawk hlum anga lantir tumin Pastor hian a ruang hi hnutchhiah mah sela, duhthusamin a hnu hma hi a ching fel tlat lo va ni. Pa chuan an rin loh tak maia chutiang thil an tawn avang chuan a rang thei ang berin Police te chu a phone ta a. Tichuan, an thawm velah chuan thenawm te ho pawh chu an rawn tlan khawm a. Thei ang anga an inbawihsawm hnuah chuan Baby ruang chu an khuh tawp a, Police te rawn thlen hun chu an nghak ta a ni. Police te chuan thei ang angin ruang chu an zir chiang a, evidence awm ang ang te pawh chu an dap kual bawk. Nimahsela, evidence mumal hmuh tur vang hle mai a. Misual han chhui chhuah zung zung pawh thil harsa tak a ni. Nimahsela, mahni in awk hlum ni lovin thah ngei a ni tih chu Police te pawh chuan an rin ber a ni. Tichuan Baby chu vui a lo ngai ta a. A chunga pawi rapthlak tak khawihtu Pastor chu a nu chuan thil awmzia a hrilh a. Vuina ah chuan rawn kalin a vuitu ah chuan a la rawn tang leh ta nghal a. A zak lo ve khawp mai. Nula hlim thei leh zaithiam mi tam takina an ngaihsan em em chu leidaiah chuan an zalh ta a ni. Mi tam tak chuan Baby-i a thi tih an hriat chuan mak an ti hle mai a, chanchinbu ah te chuan an chhuah chei chuai mai a ni. Amah zuitu a fans te ho pawh chuan an la na hle mai a. Chutianga mahni intihlum a nih chu tuman an ring lo vek bawk a ni. Mahni intihlum duh khawpin harsatna, buaina leh ruihtheih thil lamah a fihlim a ni tih pawh an hre chiang hle bawk. Tichuan hnuchhuitute pawh chu nawrna a na khawp mai. Tichuan le, Baby thlarau chu a ruang an ṭah laih laih lai te chuan an bul lawk lawkah chuan a rawn tei a rawn tei a. Nimahsela, a thiannu leh a bialpa ngei pawh chuan a aw an hre thei lo. Thlarau lainat awm tak Baby chuan a chunga thil thleng chu a hrethiam ta a. Pastor-in thu a sawi lai te chuan kawngka bul atangin a lo thlir reng a, a haw tak zet a ni. Nimahsela, tih theih a nei tam si lo. Ni thum a liam ta. Baby bialpa hminga chu Baby thlanah va kal a, lungchhe taka a ṭah lai chuan Baby chuan a rawn kuah ta thut mai. Hlau viau mahse thil awmzia a hrethiam thuai a, tichuan engkim a chunga thil thleng chu a hrilh ta a ni. A ṭhiannu Rami chu room-ah lehkha a ziah mawlh mawlh lai chuan Baby thlarau chu a rawn inlan leh ta a. Tukverh inhawngah chuan rawn lutin hlau lo turin a ngen a. Chutia boruak a ziawm deuh hnu chuan thingpui te an in dun a. Engkim a thiannu chu hrilh leh ta a ni. Chumi zawh chuan Baby chu a bo leh ta daih mai a. A thingpui inruahna no chu Baby i thiannu chuan an enchian nak chuan a ngai vekin a lo la awm a. Nimahsela an indun lai kha chuan A in ngeiin a hre bawk si a, mak a ti tak zet a ni. Tichuan, Baby bialpa hminga chu chanchin a va hrilh ta thuai a ni. Hminga nen chuan theih ang angin hma an la a, Police hnenah chuan va kalin thil thleng chu an va hrilh ta a. Nimahsela Police te chuan chutiang ang thil chu an lo awih hauh lo mai. An hnuchhuina kawngah chuan rawn tibuai hrih lo turin an ngen ta zawk a. Tichuan le, Police te chuan Baby i thah a nih thuah mawhphurtu ni ngeia an ngaih Baby i thianpa chu an man ta a. Baby chunga thil tenawm tak tituah chuan an puh ta a ni. Hminga chu a thinrimin a rilru na tak zet a, Baby thiannu Rami chuan theihtawp a lo chhuah tur thu Hminga chu a hrilh a, tichuan an inthlah liam ta a ni. Rami chuan amahin Pastor chu man dan kawng a ngaihtuah a lo ngai ta a. Police te lakah chuan a beidawng si a. Thlarauin chutiang ang thil chu rawn hrilhin tualthattu chu midang daih puh an tum vangah police te chuan an ngaihsak tlat mai si a. Private investigator pahnihte chu a ruai ta a ni. Nunu-i leh a thianpa Abeta te chu hmu turin Rami chu a va kal ta a. Hnuchhuina kawngah chuan theihtawp an chhuah tur thu an lo hrilh a. An hlawh tur chu a zat ve a pe nghal bawk a, tichuan hnuchhui hna chu an kalpui ta a ni. Pastor chu theih ang angin an en thla a, Baby sana a bo avangin Pastor chuan a kawl an ring tlat a ni. Nimahsela ni tam tak an en thla a, evidence pawimawh kawng hrang hrang hmuh chhuah tum viau mahsela Pastor-a chu a fimkhur viau lawi si a, hma an la chak thei lo a ni. Tum khat chu tihdan thar an rawt chhuak ta a. Nunui chu sexy taka incheiin Pastor Teinah chuan counselling a mamawh thu sawiin a va kal a. Tichuan Pastor chuan tha takin a lo welcome a. Chutianga Pastor room-a An inkawm mawlh mawlh lai chuan a sexy thei ang berin pastor chu an awm khum ta vel a, chhuanlam hrang hrang te siamin thlem thluk dan te pawh a ngaihtuah chho va. Nimahsela pastor chuan a tuang a lo ti chhah tlat mai. Nunui hi a hmuh taih zawng a ni lo nge, a fimkhur rih pawh a hriat lo ve. Tichuan beidawngin Nunui chu a haw leh ta a. Tum dangah chuan va kal leh a tum a. Pastor chu a nupui leh fate an awm loh avangin chance a tha viau turah a ngai a ni. Tichuan Pastor te inkawt chu a va thleng a, Baby hming lama phun bul bul ri chu a hre ta. Chutah tukverh atanga a va bih thlak hnu chuan Pastor chu a lo tawngtai a, sual puanna a lo nei ni ngei tur a ni. Baby chunga a thil tih sual te chu a lo puang mek a, chu chu remchangah la in a phone chu a phawrh a, camera chuan a record ta a ni. Nimahsela thui pawh a record hma chuan thil zuar pahnih hi an rawn kal a, chutianga pastor tukverh bula lo kun du du an hmuh chuan an rawn au ta a, tichuan a phone chu a thlauh palh ta, a thil record sa pawh chu a bo vek a ni. Chutianga an hlawhchham tak zel avang chuan Baby thlarau chu a rawn inlan leh ta a. Tichuan amah ngeiin a Pastor chu inpuantir tumin hma a lak tur thu a thiannu Rami chu a rawn hrilh ta a ni. Pastor inkhawm bang chu amah chauhin in lam panin a haw a. Kawngpuiah chuan Baby thlarau chuan a lo tih thaih a. A chhe thei ang bera lo insiam chhiat khumin Pastor chu Police hnenah inpe a, a thil tihsual te inpuang turin a ti a. Nimahsela Pastor chuan hlau tak chung chuan chutiang thil chu a tih loh tur thu sawiin in lam pan chuan bak lengin a tlan haw san ta a ni. Zan khat chu Pastor chuan nula pakhat counselling a neihpui thin chu a room ah chuan thu a lo hrilh mawlh mawlh a, tih lai tak chuan chu hmeichhia chu a ni lo zawngin an thlem chho leh ta a, a mal vel te chu a khawih sak leh ta. Chutih lai tak chuan kawngka chu a rawn inhawng thuai a. Baby thlarau chu thlina tak nen a rawn lut a. Chu nula hlau lutuk chu rang takin pawn lamah chuan a tlan chhuak nghal a. Pastor chuan tlan chhuah ve mai a tum laiin kawngka chu a inkhar leh nghal ta daih mai si. Kawngka chu amahin a inkalh a. Pastor chu kawngka kalhna thei leh thei lova han pan a tum lai chuan eng emawni hian a rawn man bet ta thut a, chhuatah chuan a paih let tawp mai. Chu thil chu tu dang ni lovin Baby thlarau bawk chu a ni. Inpuang turin a ti leh a, nimahsela Pastor chuan a nunna chu laksak zawk mai turin a ngen a. Chutia rei tak Pastor chu a nghaisak vel lai chuan a nupui leh fate zin chu an rawn haw leh ta chiah mai. Kawngka chu an rawn kik a, Baby chuan kawngka in lock chu a ti hawng a, a nupui leh fate chu an rawn lut ta. An pa chhuat lai lo let reng an hmuh chuan mak an ti hle mai a. Chutianga hrilhai taka an awm lai chuan Baby thlarau chu thawk leh khatah a rawn in lan leh ta a, tichuan an zavai chuan an hmu a. Mak an tiin an hlau nasa mai. Pastor nupui chuan a fapa chu a kuah a, kawngka bulah chuan bang nghengin a ding khur zawih zawih mai. I pasal hian ka chungah thil tenawm tak a ti a. He a thil tih hi police hnenah a inpuang lo a nih chuan Inchhungkaw tan hian a pawi ang tiin Baby thlarau chuan aw a rawn chhuah ta si a. A nupui chuan eng thil nge i tih tiin a pasal chu a va au a. He misual Baby-i chunga pawi rapthlak tak khawihtu an zawn mek hi nangmah i ni maw? tiin a pasal chu mak tih hmel takin a zawt a. Pastor chu a mittui a rawn tla a, khur hlawk hlawk pah chuan keimah ka ni tiin thil tenawm tak a tih chu a sawi ta a. A nupui chuan a biangah chuan a beng thuai a, tap chungin a fapa chu a kai chhuak ta. Tichuan Pastor chu Police station lamah chuan zawi takin a kal ta hnak hnak a, Baby thlarau chuan a zui zel bawk. Police station ah chuan va lutin a thil tihsual chu a va puang ta a ni. Police te pawh chuan mak an ti a, an hnuchhui lai mek a, mawhphurtu, Baby bialpa hminga chu tanin atang chuan a rang thei ang berin an chhuah leh ta a. Tichuan Pastor chu court ah inlanin a thil tihsual zawng zawng chu inpuang a. A nihna chu hlihthlak sak niin dam chhung lung intang tura a chungthu rel a ni ta a ni. Tichuan a thiannu leh a bialpa te chu Baby thlarau chuan a rawn tlawh a, lawmthu a hrilh zawh hnu chuan Baby thlarau chu chung lamah a ral chho ta zel a. Engtin nge thlarau khawvelah chuan a han awm tak zel ang tih chu hriat theih a ni tawh lo va. He thil thleng hi a rapthlak tak zet a, kan chungah pawh thleng ve thei a nih avangin Fimkhur nan he thawnthu hi mahni kan lo inven thiam nana kan lo hman tangkai kha a tul hlein ka hria. Awle, khati zawng kha ni teh se.